Awle hei vawiin USA College Park hmunah weather awm dan nimin piah lam atanga snow nasa tak mai tla chuanin hna te pawh min ti thawk thei lova tumah kan chhuak vak thei lo motor pawh a chhuak thei lo a ni. Vawiin ni hianin kan clean up hlawm ta a, hei kan weather tlangpui te Min puan sak turin Buati hnen atangin tlem zawng report na i lo ngaithla ang. Aw hei Friday 22 Friday chhun atang khan a tla tan tawh a tichuan Friday zankhua Saturday nileng leh nizan zanlai thlengin a tla a tunah chuan heti hi a ni ta. Mahni in kawt theuh tunah hian cleaning kan ti mek a, kan motor te a pil vek a, tichuan hei en ula tihian mahni in kawt theuh thianin kan awm a ni hi tunah hian a nuam ang reng a, a hlimawm bawk a, tichuan. Hna pawh kan thawk thei lo a, tunah vawiin thleng vawiin a hnathawk tur pawh an la chawl vek a, chuan zanin lam pawh naktuk pawh hi a la sawi theih loh a ni, ka chutiang boruak chu kan nia, hetiang em em a vur tam hi aw ka hmu ngai lo kei tan phei chuan ka vawikhatna a ni hial a, nalh ka tia nuam ka tia hlimawm ka tia umm in lo thlir ve atan kan ti nih hi. Kan lawm e. Hei vawiin weather USA ah chuanin hetiang ang taka a tam hi a keipawn ka vawi hnih hmuh nan hei kum sarih riat lai vel ka awm tawh a a vawi hnihna vel chu a niang hei a tam dan hi a nuam khawp mai hna han thawh loh te ringawt pawh kha a nuam ve hrim hrim bawk a chuanin hei mi thar te te ten an hmuh ngai loh te te heng ting a han hmuh te pawh hi a hlimawmin nuam khawp mai a thlirtu zawng zawng te in zavaiin in hnenah lawmthu kan hrilh chauh a. A hmun dangah hei ai tha zawk leh chiang zawk te lak theih kan neih chuan rawn tihchhuah leh zel kan la tum dawn nia. Hriatu zawng zawng te in zavaiin chibai ule kan lawm e. He ti hi kan nula te pawh ti hianin khi khup thlengin an pil vel a nih khi maw khi. USA nula te ho an nih hi. A hleuh a ti. Hawrawh khawiah nge chu a hleuh te an hleuh ni awm tak a ni. An hleuh e khi khi an hleuh e. An hleuh nasa mai hei. He thingkung te hi heti hianin mawi tak maiin a rawn khuk a khi a mawi dan zia chu. Eee Khaimuanpuia pawh a hleuh nasa mai hei e ki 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 tui hleuhin e hei kan pastor pa buai nasa mai ani pawh he muanpuia pawh hei a hleuh nasa a rawn tawl chen nasa a ni hi pian chhunga vawi khat snow chunga han swim ve hrim hrim kha a chak ve ni awm tak a ni. A video ka la char char che u a hei. Hei America ram state thenkhat a vur tla chu nizan zan lai khanin a vawr tawp a thlengin a tawp ta mai chu a ni a. Hemi Washington DC velah tak hi chuanin feet hnih vel a chhain a tla a. Hei keini awmna Laurel, Washington bawr velah te hi chuanin inch hnih sorry feet hnih atanga feet hnih leh a chanve vel a tla a. Tichuanin helai atanga kan awmna atanga minute 25 drive Baltimore City velah saw chuanin feet thum a tla a ni. A tam em em mai a. Helai Washington Metropolitan area velah hi chuanin Mizo mi za sarih vel kan awm a. He vur avanga chhiat tawhna hi chu Mizo zingah hi chuan a awm chiah lo niin kan hria a, Pathian venhimna kan dawn avangin a lawmawm tak zet zet a. Tin, New Jersey lamah chuan he vur avang hianin tui a lian nasa a ni tih te kan hria a. State hran hrana Mizo ten helai vur tlakna bawr vela Mizo awm te min tawngtai pui avangin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, in tawngtaina avangin kan him a ni tih kha kan han sawi duh a. Ropui deuh mai chu ram dang ang lo tak maiin thil a to thil dawr thil te an inchuh nasa in mi an bazar nasa em em a, in lamah te stock tur a ngaih avangin mi an bazar nasa an inlei khawl nasa em em a, dawr thenkhat phei chu a ruak hei huai a ti khan min thil an lei nasa a ni a. Amaherawhchu chu khatianga min an inchuh luih luih lai leh thil engkim an hralh mur mur lai khanin engmah a to chuang lo lai te a ret ngai tawp a, an han hralh lai te hi a ropui ka ti a, a Kristian ka ti bawk a, hei hi ram dang te pawhin a an entawn atan tha ka ti khawp mai, ropui ka ti khawp a ni, ka lawm e. Chale a chhuak chuan thei dawn e, aw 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 tlan chhuak thei ta e, tlan chhuak thei ta e. Chhuak ta hlawl mai, a rawn bek char char e. Ehe lamah hei kan hawng chho ve dawn e. Khu khu an rawn tlu nasa mai. I va tlu nasa ve. Chhuak thei ta e. Come on, let's make something. No, no. Chin maw nih hi. Hei te kan nau te te hi hei an ro khi ngó thì ro ngó thì ro thì ro ê vur hleuh dawn a nih chu a rawn hleuh dawn e ô ô ô ô ôi trời phìa là từng cái thứ gì đấy à tắc mà châu thì vô cái bậc na là thì ê lật chào chào ê cái cái ta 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 rồi sao ê patling patling ấy iron hleuh chuak thleng tep to lo male a lai lak loka le tang tang on ni le ê ờ hết ạ hết ạ nula nula botin a lo hlan dawn a ni helai tang a lo nghak hei lo chang thleng tep tawh ô hei nula na hmuak lekha lekha le nula tu ti ka i hlan thei ilo ilo kuah chhuak thei e chibai ê pakhat na la e chukhat chukhat a ti e beisei sang a nih chu video hei motor chuak hlei thei mawng tawh lo ni hei motor atang hei Sangtea hei a rawn chhuak thei tawk tawk a ni a motor atang a motor hei khin ve dawn ni hi. Ê khe khe hei Muanpuia pawh e. Pate enge ha voin lam ten mi tiam nang Tuan khom mi hi America ko kum nga chungin pe khatna ka enjoy ve ni snow kum nga chungin pe khatna ka enjoy ve ni snow à niam to ai i ka hleuh ve ran lo mi Chale tek hei hi a upui te te nia lo bei tak tak mai a ei oh nia hei pui te ni hi à Pastor Puite 2016 à tu khan zot lok nge le với nia hei Pastor Puite in kan weather Laurel Maryland lampanga kan chanchin tlem te weather om dan vel te han sei te se lo ngai thla teng ka voin lampanga nge nimin lama te le pia lama te entin nge hunin mana snow in ati boi chewin har satna te in tokem a har satna kan tok shan lova a chan chu snow wangin ina kan tom renga kan chung kwa in a family hun thatak kan mang theia le lama chuan in anuam viau chuan hei in hmu angin tiang hi ni veka asang em em a khup a thlenga kan snow hi ma se anuam ve tho fan ve tho chung kwa in in chunga kan oma chuan hetiang hi hetiang hi hetiang hi voi zan nge i ton na ni to US om china Hetiang taka tam hi chu ka vawi hnih tawn na ania, 2010 ah khanin vawi khat ania, mahse chung lai chuan apartment a kan awm vangin ah kan buai em em lo a, apartment in mawhphurhna la vek a, mahse motor then fai vel chu kan tia, mahse tun tumah erawh hi chuanin engkim mai hi mahnia intih vek a ni mai, chuvangin a hah pawh kan ha mahse nuam ve tho. Kan enjoy em em a nih chu, hetiang hi hei naute nen family ma fate nen a fanu fanu te nena hetiang anga khi ah eng eng emawni te ah snow snowman te an han siam a eng eng emawni te an han buatsaih a hei kan nuam khawp mai a cleaning kan han bei a ah US Maryland chhung mai pawh ni lo khaw chhung dang dang hmun dang dang awm te chuanin hei news ah ah kan rawn chhuah ang hianin in hmuh ang hianin ih hmun hrang hranga in hmun in tin ten hian nuam an tiin an hlim a an enjoy em em a an chhuak a chhungkua in An bei vut vut reng mai a, a nuamin a hmuhnawm em em a ni. Hei, ka rawn hawng thla. Pastor Puitei te pawh an chhungin hetah an lo bei vat vat mai a, eh, eng nge mawni hei, an hriat dam helam helam lam te an rawn tin, an rawn clean ni, in in lamah te clean tur a awm lo em ni? Awm teh le, kan in lam kan ti fel vek tawh a, chuanin hetah hianin ih in hmun neih zau manah a tam dawn tih kan hria, kan rawn kal ni e. Aw, a nih chu, a lawm awm e, kan lawm tak meuh meuh a ni, Sama Puitei, Pastor Puitei chungah kan lawm e, weather vawiin nia lo thlirtu zawng zawng te invaiin bye bye u le. Bye bye.